Hei hi Akashvani Aizawl a ni, chanchin thar a chhiartu Si Liansangpuia. Mnf party chuan Lok Sabha inthlana an candidate atan Rajya Sabha member ni lai Pu K Vanlalvena an ruat. Khawvel pum huap tui pawimawhna leh ngaihhlut a tul zia te, ren a tul zia te inhrilh tharna ni World Water Day chu PHE Department buatsaih vawiin khan Mizoram pumah hman a ni. India leh Bhutan chuan vawiin khan thawh duhna tura inremna thuthlung chi hrang hrang an ziak. UN General Assembly chuan khawl thluak tha mi Artificial Intelligence, AI, chungchanga resolution hmasa ber nimin khan an pawm. Mnf party chuan Lok Sabha inthlana an candidate atan Rajya Sabha member ni lai Pu K Vanlalven an ruat. MP candidate tur hi vawiin khan mnf hnam runah an party president Pu Zoramthangan a puang a. Pu K Vanlalven hi kum sang ni 20 June thla Mizoramin Rajya Sabha a seat a neih chhun MP atan thlantlin a ni a. Rajya Sabha MP a nih atan atanga Kum thum leh chanve chhungin Parliament session-ah vawi 15 thu a sawi tawh a, chung zinga 13 chu Chairman remtinin a sawi a, vawi hnih dangte erawh Chairman-in a phal lo chungin Manipur-a zohnahthlakte thlavang hauhna thu a auchhuahpui a ni. Parliament session-ah zawhna puitling vawi 22 leh zawhna tenau vawi 40 vel a zawt tawh a ni. Candidate pawnna mnf President Pu Zoramthanga chuan Lok Sabha MP candidate chu Mizoram mipui aiawhtu leh thil tha tam tak titu a ni a ti a, Opposition atanga MP inthlan hmachhawn a huphurh awm tih sawiin theihtawp an chhuah dawn a ni a ti. Pu Zoramthanga chuan NDA chu political party hrang hrang thutkhawmna mai a ni a ti a, hnam himna nghawng thei thilah Central NDA sorkar do zawngin an kal zel tih sawiin CAA, FMR, Assam leh Mizoram ramri leh Manipur unaute buainaah An dinna an la sawhsawn ngai lo tih sawiin NDA dona ngam ber chu mnf party an ni, a ti. Puan tawh angin Mizoram Pradesh Congress Committee chuan kumin Lok Sabha inthlanpui lo awm tura an party candidate atan Pu Lalbiakzama an ruat a, rorel lai zpm chuan Richard Vanlalhmangaih an ruat a, PC party-in Pi Rita Malsawmi ruatin Pu Lalhriatranga Chhangte chu independent in a ding dawn a, bjp erawh central lam an puang dawn niin state a thuneitute chuan an sawi. Governor Doctor Hari Babu Kambhampati chuan vawiin khan Foundation Day of Bihar, Bihar Diwas chu Darbar Hall Raj Bhavan-ah a hmanpui. He hunain Governor chuan Bihar Diwas hman theih a nih chu lawmawm a tih thu a sawi a. Bihar State, Bengal Presidency nena March ni 22 sangkhan zakua sawmpahnih then hran lawmna a nih thu sawiin Bihar chu sangkhan zakua 47 Indian Independence a neih hnu pawn Republic of India hnuaia a awm chhunzawm zel thu a sawi a, Bihar chu hemi hnuah hian thang nasain Indian economy, culture leh politics ah te a thawh hlawk thu a sawi a. Nalanda University te Buddha zirtirna hmun Bodh Gaya te awmna a nih avangin India ram tan kum tam tak chhung chu sakhawna leh hriatna hmun pawimawh tak a nih thu a sawi a ni. Khawvel pum huap tui pawimawhna leh ngaihhlut a tul zia te, rena tul zia te inhrilh tharna ni World Water Day chu PHE Department buatsaih in vawiin khan Mizoram pumah hman a ni. Aizawlah chuan PHE Department leh Central yma tangkawp ten Aizawl Vanapa Hall-ah he ni pawl hian hun an hmang a, kumina thupui hi inrem nan tui tih a ni a. PHE Department Secretary Lalhming Leni Hmar chuan he hun hi a hmanpui a ni. He ni pawl intihsiakna hrang hrang lawm an sem niin tui hna humhalh kawnga mimal thawk tha mi pali chawimawina hlan an ni a. Mizoram puma Watson Committee thawk tha thlan chhuah nghal niin Mual Thuam North Watson Committee chu ti tha ber lawm an pek an ni. Champhaiah chuan INPR Auditorium ah hman a ni a, hemi hnu hian tui humhalh leh rena pawimawh zia inzirtirna kawng zawh Chanem Building atanga Circuit House thleng buatsaih a ni. He hun hi District Bawrhsa Pu James Lalrinchhana, District Water and Sanitation Mission Chairman chuan a hmanpui a ni. Lawngtlai khawpuiah pawh Lawngtlai Watson Division buatsaihin Areopagi, Lawngtlai Bazar-ah hun hman a ni a, PHE Department mithiam ten tui pawimawhna leh rina tul thu te an sawi a ni. Kolasib-ah pawh PHE Watson Division buatsaihin DCP Saktualah World Water Day pualin hun hman a ni a, Bawrhsap Pu John LT Sangan a hmanpui a ni. Mamit District-a hmannaah chuan Bawrhsap Pu VL Ramliana chuan thangthar naupang zawkte a bikin zirlai kalkhawmte tui humhalhna tura tih tur hrang hrangte ngaihven a, Tuna kan ram dinhmun chu lungawithlak tawh lo zia hriat thara hma lak a ngaih thu a hrilh a ni. Saitualah chuan Keifang Zawlbukah hman a ni a, Saitual DC Doctor Lalngur Tlau chuan tui hna khawlkhawm inzirtir thar a tul thu a sawi a, tui hna humhalh avanga hmasawnna tam tak awm thei te leh hman ralna leh renchem lamah pawh inzirtir a tul thu a sawi a ni. Khawzawlah chuan Bawrhsap Pu Kela Rawlhluan He hun hi hmanpuiin tui harsatna chuan ram, state, khua leh mimal inkarah inhilhnawna leh indona a thlen fo thin a ni, a ti a. Ramngaw, lui hna leh lui dungte enkawl that a nih loh chuan hun lo la awm zel turah tui harsatna a thleng dawn a ni, a ti. Mizoram EIACP Hub Environment Education Programme, Mizoram Pollution Control Board leh Government Johnson College atangin Eco Club leh Adventure Club te tangkawp chuan World Water Day 2024 lawm nan tuikual lui thian faina hnatlanga zirlai zirtirtu leh official mi 80 vel zet an thawk chhuak a ni. ZPM Lok Sabha candidate Pu Richard Vanlalhmangaih chuan vawiin khan ZPM ticket-a ding turin Returning Officer Aizawl DC Pi Nazir Kumar hnenah a hming a theh lut. Hming theh luhna hian Chief Minister Pu Lalduhawma leh ZPM Party President Pu Lalliansuata ten an tawiawm a. A hming a theh luh zual chanchinbu mite kawmna Pu Richard Vanlalhmangaih chuan, MP a thlantlin a nih chuan Mizoram hmasawnna tur a tam thei ang ber ngaihtuah a tum thu a sawi a, an au hla ber tur chu Mizoram than zel nan ke an pen tur thu a ni, a ti. A khingpui tura chu mi fel tak an ni hlawm chungin nikum maiah mipuiin Mizoramah sorkar thar zpm sorkar an thlang chhuak a, mipuiin duh taka an thlan chhuah zpm candidate a nih avangin a tlin ngei a inbeisei thu a sawi bawk a ni. Thlantlin a nih chuan a thutna tur lam a hre mai rih lo tih sawiin bjp leh a thawhpui NDA emaw Congress leh a thawhpui INDIA lama thu tur a ni tih chu Party High Command in a ngaihtuah dawn a ni, a ti. Mizoram Pradesh Congress Committee Vice President Pu Lalnunmawia Chuango chuan Lok Sabha inthlan awm turah bjp khingpui lian ber an nih avangin an party chuan Central-ah beih a tawk nasa tih a sawi. MPCC Vice President chuan vawiin khan Aizawl Press Club-ah thuthar lakhawmtute kawmin Congress chu Indian National Democratic Inclusive Alliance, INDIA, hruaitu leh opposition party lian ber a nih avangin Lok Sabha inthlan awm tura bjp kawng daltu lian ber a ni a ti a. Kawng hrang hranga beih an nih thu sawiin Income Tax Department leh Enforcement Directorate dik lo tanga hmanrua hmangin Congress party bank account 11 chu an ti tang a, heng account-a cheng vaibel chi 220 lai hrenchak an nih bakah Congress party-in bank account-a pawisa an neih dangte pawh khawih chet theih lova harsatna siamsak an ni, a ti. Lok Sabha inthlan awm tur atana Congress party inbuatsaihna chu Central-a bjp sorkar duhthusam ang takin nasa taka tihkhailak a ni tih a sawi bawk. Pu Lalnunmawia Chuangawi chuan bjp sorkar chuan Electoral Bond Scheme hmangin cheng vaibel chi sangriat 250 chuang zet pawisa a dawng tawh a ti a. Scheme chu dik lo taka hmangin bjp chuan mimal leh company tam tak Income Tax Department leh Enforcement Directorate te kaltlanga tih luihna hmangin bjp party tan pawisa an thawh tir thin tih a sawi bawk. Pu Lalnunmawia Chuangaw chuan tun hnai Assam bjp sorkar bill pass thar chungchang sawiin The Assam Healing Prevention of Evil Practices Bill 2024 hman a nih hunah ram thima rawngbawltu ten tawngtai tihdamna rawngbâwl an neih thin te khap a ni tawh dawn a ti a. Kristian te dinhmun a chep hle tih sawiin kumina Lok Sabha inthlanah bjp a sorkar leh chuan Kristian te chu an chep belh zel dawn tih a sawi bawk a ni. Aizawl Theological College chuan vawiin khan an college zir chhuak mi 65 thlahna hun an hmang. Vawiin hun hman hi Synod Moderator Rev. R. Vanlalnghaka chuan hmanpuiin thlahna thu a sawi a. ATC chu hun hmasa lam thlirin nasa takin hma a sawn a ti a. Tun dinhmunah ATC-ah hian zir theih hrang hrang a awm tawh tih sawiin hma a sawn belh zel a ni, a ti. Aizawl Theological College zirlai kal chhuak tur degree pek te hi BD zirlai 28, MTH zirlai 34 leh DTH zirlai panga te an ni. Mara Autonomous District Council Budget Session ni thum aw chu vawiin khan zawh fel a ni a, kum sang ni 24, 25 budget cheng nuai hnih sangkhat zasirih 36 chu lungrual taka pass a ni. MADC Budget Puem Laiko CM in a pharh tak a budget ah hian sorkar hnathawk hlawh atan cheng nuai singhnih 47.23 awmin thil danga hman tur hi nuai sangkhat 72 point paruk bial a ni a, VC hlawh atan nuai 55 leh point panga paruk awmin VC nan salary atan nuai 24 point paruk pahnih dah a ni a, local revenue receipt ah cheng nuai 236 point pahnih bial dah a ni bawk. Session chhung hian unstarred question panga chhanna house dawhkanah chhanna pek a ni a, starred question 33 zingah 28 chhan a ni bawk. Chanchin thar hi Akashvani Aizawl tanga puan a ni. India leh Bhutan chuan vawiin khan thawh dunna tur inremna thuthlung chi hrang hrang an ziak a. Inremna ziah a nih lai hian Prime Minister Narendra Modi leh Bhutan Prime Minister Tshering Tobgay te pawh an awm a ni. Prime Minister Narendra Modi hian vawiin khan Bhutan a thleng a. Bhutan-a cham chhungin Bhutan lal Jigme Khesar Namgyel Wangchuk a hmu ang a. Hei bakah hian Bhutan Prime Minister Tshering Tobgay nen an inkawm dawn bawk a ni. Aam Aadmi Party hruaitu leh Delhi Chief Minister Arvind Kejriwal chuan man a nih danah Supreme Court-a a khenna a hnuk kir. Pu Kejriwal hian court hniam zawk atangin liquor policy scam-a man a nihna hi khing dawn a. Hemi hma lawk hian hetu buai a man ve tho BRS hruaitu K Kavitha in a khinna chu Supreme Court chuan a lo hnawl sak a. Kar hmasa khan S Kavitha hi man a ni a, Kavitha i khinna ngaihtuah tu bench tho hi Arvind Kejriwal a khinna ngaihtuah tur a ti a ni. Heti lai hian AAP chuan bjp headquarters-ah vawiin khan lungawi lohna an lantir a ni. UN General Assembly chuan khawl thluak thami Artificial Intelligence chungchanga resolution hmasa ber nimin khan an pawm. He resolution a tarlan a nih dan chuan AI avanga ram tin inhlawkna an chhar theih dan te, mihring dingna chanvo zahsak leh him hlauhawm loh leh rintlaka Artificial Intelligence hman an duh thu tarlan a ni a. He resolution hi US put luh niin ram 23 chuangin an pui a. Vote. Lak ngai lovin member ram zawng zawng 93 in an thlawp a ni. He resolution atan hi US chuan ram 20 chuang thawhpuiin a thu kal hmang tur hi an buatsaih a, heng ram zingin Russia, China leh Cuba te pawh an tel a ni. Chanchin thar chhiar tih tawp nan a tlangpui. Mnf party chuan Lok Sabha inthlana an candidate atan Rajya Sabha member ni lai Pu K Vanlalvena an ruat. Khawvel pum huap tui pawimawhna leh ngaihhlut a tul zia te, ren a tul zia te inhrilh tharna ni World Water Day chu PHE Department buatsaih in vawiin khan ram Mizoram pumah hman a ni. India leh Bhutan chuan vawiin khan thawh dunna tura inremna thuthlung chi hrang hrang an ziak. UN General Assembly chuan khawl thluak thami Artificial Intelligence chungchanga resolution hmasa ber nimin khan an pawm. Chuti zawng chu chanchin thar kan puan theih chu a ni.